sarkar kal to ten thek top chuin kan kawngte an siam thina mai ro chu hun akal dewa tuna chuan an khawkar kawngte le khawpui chhung kawng ngei po siam thul tak alo ni le ta a kum December tha tangin sarkar thar kan an neya kum thar kan an kaya MP in thlante an lo ni chowa MP in thlan la chu kumdang aya hun du rei zok chi in thlan puan le vote chhirkar zau em mai ani kha in thlan te kan an zo vela furan ni chawa ei kumin phei chu August thlengin ro sut luk mai ania an sarkar hi an van doi emoni don ni amaro chu hei tuna chuan ruate an zia oma voin lama te po khuar tha a ruang chuan PWD la po in khawpui chhung kawng khuar zualpui lai hnawh te chu hei tugin lama tangin an han thok tan ta a bazar bung khona thanga chimlam panga tanga na tanin in hianin Aizawl chimlam pang hoi zongin kawng khuar zualpui hnawh chu PWD chuan tugin atang khan an tran ani ni kan kawng te hi lo kan ti thina adik beng maya mai ro chu kawng sira hianin hi hok luan kor hi du thu sam lo em maya chu wang chuanin hi hok te po kawng laia luang dar ta mai thin ania kawng sir hi hok luan kor te hi tunai hianin om thata zok sela hin hi hok luan kor fen khat te chu achung khu na awma wangin hi hok luang lut theilovin kawng puya hi hok alwan dar pha thina chuwang chuan helai po hi thunei do lam te po in hemi kawng a hian ngai tu anan sen deuh adu om hle ani kan kawng te atlo zok theina turin tuna kan hmuh lai hi some rifles gate par lampang uwan khama building kot zone hei khania hei motor tlan vel po a boi thlak viau maya lai wal lai vel a chuanin ani tlan chhok deuh te po kha anga ya voin chu traffic jam po ni dangai chuan an sa dewa amaro chu konga tha chuanin a chhok tu kha kan vain kan ni thowa wang chuanin hunrei vak lo kong traffic jam zualpui te kha chu ami pui te point kan tur thei tur anga ila enga tinge chhun lama kheram tho ti te po zona a om theya maro chu hei tlai lama le zan lama ti hian ruah hi atla du riau maya chunga wang te po chuanin thei angin a chiat to MC awangin chhun lama thok tu lam te point an thok mai ni te po in alanga ei tuna kan hmuh lai an hian thian a khuar zualpui lai hi khan alcatra le a pol tu dang te to pol khan ti khan an han hnawh a chuan road roller e chi hmang hian in hianin an that sil mam zui hal zel khania i tun tuma an keng lo hi chu nimin lama te central wai me roi tu te na PWD ho tu te in pom na PWD ho tu te dan soyangin da khan PWD ho tu te khan khua a than ve le a khawpui chhung kawng khuar zualpui lai chu hnawh khom tha turin engkim anin ei to ti an soya ei an ho tu te nan soyangin tun tuma kawng chian thum hata hi chu a zualpui tak tak akha ani ela as kawng a puma han siam turang kha chuanin khom dan te point la zirlo ve deuh boka hei helam hi an hnawh to lam kha ni a kawng tha le to kan nei thlen turin mi pui lam puin ti thur kan nei ve tho ti te po kha tua tel ta ila akonga luang dur tura motor silemo anin suk mai sabun thi
khawpui han luan tir hum ang chi ate po kha kan ti lo ve te po angai ve ni te kha hui lam puin riat tel ve a tha ome